October ni som pariat sang ni som pakhat thole ni ani a. Egypt khopui Cairo atanga ron thlok lut Israel sipai helicopter chu Tel Nof Air Base Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu, Defense Minister Ehud Barak le IDF Chief Benny Gantz ten an lo hnu-ah ka. Helicopter atang chuan Israel sipai sergeant pakhat kumsom hnih pangami Gilad Shalit ron chuakin Prime Minister a salut zoin Prime Minister hian chibain alo kuah a. Hebrai tongin engemaw zotin a hril boka. He sipai hi in thlahun hmel le ham hai hmel taka langin achunga thil lo thleng hi mak ati hmel hle ani. Defense Minister le Army Chief nena anin chibai le hnu-in airbase atang chuan an chuak zuya. Kumnga chung zet beisaina sang tak nena afaparon kir le huntur ngaklel taka lo thlir reng tu. Naom Shalit le afapa Gilad Shalit chu he airbase kota hian lom takin anin tong le ta ani. Gilad Shalit hi sang hnih paruka Palestinian helten manin kumnga chung lai an hrenbeh an thuruk hnu-in nun zalen nei le turin an ron chhuah ani a. Ngai o le tur chuan hun engemaw chen adu deuh tur thu rilrulam doktor ten an soi an. Tuntruma hian Gilad Shalit-a man ani dan le Israel aron let le theina na Israel sarkar malak na te kan thlir ho don ani. Shalit hi kumsang khajakwa somriat paruk August ni som hnih pariata piangin kumsom pakua ani in sang hnih panga a sipaya atanga. A hrisel na din hmun na thavak lo chungin ama du thlan na nge in armor corps a omngat ani. Kumkhat atang fel or tia sang hnih paruk June ni som hnih pali zanlai pela Gazaram rihru la lever ruk kaltlangin Gaza lam atangin Palestinian phurh ho ron lutin Shalit te omna teng chu an ron beya. Shalit thiante pahnih kaplumin teng chu an lu chila. Sipai dang pahnih an ka hliam bok baka. Shalit hi lever kaltlang vek chuan Gaza a an hruai hota ani. He in beina hian Shalit po hian abana hliam atuara. Palestinian phurh te zinga mi pahnih ka hlum an ni ve bok. Shalit mantu te hi Palestinian helpol pathum in thurwal ni in chung zinga pol lian ber chu HAMAS an ni a. Heti laya HAMAS ho tupa chu sang khajakwa somkua pasaria Mossadin Jordan khopuya tura an lo hrai to. Antidot manga an enkol dam le tak Khalid Mashal kha ani. June ni som hnih paruka Palestinian ho hian Israel tan inatang mek Palestinian phurh meichhia zong le mipa kumsom pariat hnuai lam zong te chuah zalen vek tura Israel sarkar an phut thu an puanga. A chan let nan Israel sipai 10 June ni som hnih pariata Gaza Strip runin Shalit-a zonbe pui an thlak nga la. Israeli Air Force aircraft pali te Syria President Bashar al Assad a chena in chungzo na an ronin larbok. Israel hian Syria sarkar chu phurh pol te thopui thina puin Israel huat zong taka khosanon fo lo turin warning khau tak aron pe ani. Hetia Israel sipai 10 be pui an thlak nu po hian Shalit-a thuruk na hmun chu hriat ani lova. Amantu ten chuah tumna an nei hek lo. Chuah hnekin July ni khata an thil phut an ti sang le a. Kumtling lo le meichhia te mai baka mitang dang sang khat chuah zalen turin Israel an nor le ta ani. Heti laya Israeli Prime Minister hi Ehud Olmert ni in helho te thil phut chu ti puitlin sak atum lo bura. In biak na nei po du lovin thudel kil le intiam kam na engma omlova Shalit chu Israel ron thon ho thuai turin Palestinian thu nei tu te acha a. Kan hriat angin heng hun lai hi Syrian nuclear programin avor top a thlendon lai vel tak ni in sang hnih pasaria Ehud Olmert hian Syria nuclear plant chu abom chiat sakta vek nge ani a. Prime Minister rawh tak chu ani. Hetia Prime Minister berin hmelma tenena in biak na nei adu lo wang hian Israel sarkar chu angoi deuh wangwanga. Mase Egypt sarkarin theitopin palai na tho sak ve thung ani. Egypt hi Arab ram te zinga Israel remna siampui masaber tu ani a.
Jordanin dotin tuna chuan UAE le ramdang dang te po in Israel lam hi an ron hoi chho ve ta zel ani. Chhangte paruk September thla a Egypt palai ten Shalit-a hne na trangin aladam nge yani ti le enkol na thatak adon thu zia na le khathon andonga. Shalit-a kut ziak ani nge ti finfia ani hnu-in November thla a HAMAS hautupa Khalid Mashalan Shalit-a aladam thu le thataka enkol ani thu hi aron puang non ve le ani. Israel-in engtin vak ma abo zui lova. HAMAS lambok hian Chhangte pasari April thla a Israel hne na le kha thonin zela tanga chuah zalen tura an phut Palestinian lungin tang sangkhat le zathum vel zet hming an thona. Chungzinga chuan an hruai tulok le langsar te po engemozat an tel ani. Chumi hnu po a Israel atanga chan let na an la don lo zela wangin na zoka Israel karnan Shalit-a ruk bo ani champha June ni samhni panga a YouTube a Shalit-a thusoi audio tape an release a. Heta hian Shalit chuan mitang in thleng let na program chu pom turin Israel sarkar angena a hrisel na atlak niam zela wanga engemo chen damdoi ina in enkol amamo tur thu a soitel bok ani. Heti chung hian mason na mu mal mu tur omlovin Chhangte pasari chu a herliam ta a. Chhangte pariat February thla a Shalit-a le khathon zia chu a HAMAS hian an thon le a. Chumi hnu April thla a US President hlui Jimmy Carteran Israel atlo a. Gilad Shalit-a pa Naom Shalit an Jimmy Carter hi hmu-in damtaka afapa ron let le thuai theina na hma lak pui turin angena. Carter hian thei top a chhuah pui tur thu le HAMAS hautupa Khalid Mashalah hmu atum thu Naom hi alo hril ani. Prime Minister Ehud Olmert chu Chhangte pakua a Netanyahu an aron thlaka. Shalit-a chhungte mai baka Israel mipui tam takin Prime Minister thar hi Shalit-a ron kirle dan tur ngai tua vat turin nasa takin an nora. Shalit-a birthday akum somhni pathum na August ni somhni pariat Chhangte pakua a Judate tana khovela tongtrai na hmun thiang hlimber Jerusalem temple hwal tu bang Western Wall la Israel mipui sangtel pungkho min Shalit-a pualin an tongtrai a. Mi engemozatin sarkar ko e nan Tel Aviv a Defense Ministry kota lungoi lo na an lantir bok. Sarkar lu po ahai hle a Gilad Shalit-a him taka hruai ho du hle ma se HAMAS helho thil phut ti hlotlinga Palestinian phurh sangtel an chuah zalen ani chuan dem na le soisel na nasat tak an tok don ti Prime Minister hian a hria a. Israel mipui tam takin Shalit-a ron ho le theina na Palestinian mitang te chuah zalen chu poi an ti lo lain mi then khat ve thung chuan helho du zong ti puitlin sak chu thloma la in sarkarin an thil phut apiang ati hlotlin sak zel ani chuan nakina Israel sipai dang po an la hruai bo bel le zelang ti an hlau ani. Chutia din hmun harsa taka adin lai chuan Netanyahu hian Gilad Shalit-a aladam nge yani ti finfia masak adua. Israel sarkar hian Shalit-a aladam nge yani ti tarlan na video an nei thei don chuan Palestinian meiche zel tang mek somhni an chuah zalen thei tur thu apuang ta ani. Chu HAMAS lampo in rem ti in October ni hni Chhangte pakua a video chu Israel an hlan chhonga. Chu video a chuan Shalit hian anu le pa le Prime Minister Netanyahu te chibai bukin tunhma chung kokima an chen ho lai angai zia le damtaka chung kwa in hmu khom le achak zia asoya ama mantu ten thataka an enkol thu asoibok. He video an record lai hian Shalit hian Chhangte pakua September ni som pali chuak Palestinian chanchin bu akenglang ani. Hemi hnu hian Egypt palai te malak puina in Israel le HAMAS chuan in biak na han nei chho le ta a besei ang ero chuan arang theilo. Me ni som pakhat Chhangte soma Russian President Dmitry Medvedev an arang thei ang bera Shalit-a chuah turin HAMAS thunei tu te acha a.
Russia hi Shalit-a chungchang Hnu-ah HAMAS tana thucha nei masaber ram ani nge ani. Medvedev an he thu asoi hnu lok hian Gilad Shalit-a pa naom Shalit-an afa pazalen na tura hma la du lowa US puin Barack Obama kai hruai US sarkar adem thu asoi chuaka. Hei mai baka hian nasa zoka Israel sarkar nornan an chen na veng atangin Jerusalem ma Prime Minister chen na in kot thlengin kongzo ahuai hotbok ani. Tichuan Prime Minister rontong chuakin Shalit-a zalen na turin Palestinian mitang sangkhat chhuah zalen chu rem ati thu asoya. Mase chung mi sangkhat zinga chuan HAMAS ruai tulok tele case lian tham or mek te ero chu chiar telve arem tilo thung ani. Jun ni somni panga sang ni soma Shalit-a ruk bo ani champha akumli na pualin ama hriat rengnan le lainat na lantirnan khovela theater lian ber zana eng pe unthin Rom khopuya Colosseum light chu off vek ani a Jerusalem khokul bangpo ti thim vek ani bok. Sang ni som November thla German President Christian Ulfan Palestine atloa Palestine President Mahmoud Abbas anena press conference an nei na Mahmoud Abbasian Shalit-a chhuah zalen turin HAMAS ruai tu te chu acha vele bok ani. Tichuan HAMAS le Israel sarkar chuan in biak na an nei chun zom le a mase Prime Minister in HAMAS ruai tu lok le poi khoina lian thama mo phurh tu te a chhuah zalen du lo awangin HAMAS hian Shalit chu an chhuah du bik lo ani. Sang ni som pakhata Shalit-a hrenbeh ani na cham akum nga na ronin her chuakin June thla French President Nicolas Sarkozy le German Chancellor Angela Merkel ten joint press conference nein Shalit-a chhuah thuai turin HAMAS ruai tu te an cha vele a. German le French sarkar hian Shalit-a tan le Israel tan thei top an chhuah pui ani. Shalit hi Israel khua le tui ani mai baka French khua le tui ni na nei kop ani bok ani. Ramhrang hrangin hetia HAMAS ruai tu te an nor hnu hian HAMAS chuan Israel du dan trom puin in rem na an siama. Chu in rem na chuan Israel-in Palestinian mitang sangkhat le somni pasari a chhuah zalen anga. Case nei lian zual Palestinian ruai tu lok then khat te ero chu an latang chun zom zel thungang. Chu in rem na ang chuan October ni som pariat sang ni som pakhata Gilad Shalit chu Egypt khopui Cairo adam taka hruailu masak ani a. Israel-in atho khatna atan Palestinian mitang zali som nga a chhuah ve nga la. Chu mirual chia chuan Shalit chu Sipai helicopter manga Israela phurh ani ta ani. Shalit le a chhungte le anma ni lompui tu mipui tam tak pung kho min an chen na venga ro pui takin an lo muaka Prime Minister chunga an lom hle ani. Shalit hi boruak zalen le nun zalen manglova kumnga chhung lai khung bea khohar taka omtir ani awangin ngai o le tur chuan hun adu deuh tur thu rilrulam doctor ten an soi. Prime Minister le Defense Minister ten airbase sa an lo mu amai baka khan cholkar khat Hnu-ah President Simon Peresan Shalit-a te chung kwa hi an chen na ina atloa anu le pa tenen President hi lodong songin inkom ho na an neya kumsam ni pangami kumnga chung lai tu ma belo le maltaka lo omto Shalit hi atong tlemin ain kiltoi mel hle a President Simon Peres hian lompuina thu hrilin kumnga chung lai chel taka hre om tam tak ator ram awanga a chuan zia thu a hril bok ani. French President Nicolas Sarkozy khan Shalit hi lekhathon thonin alompui zia le French sarkarin atana thei top an lo chhuah pui ve thu a hrila. Sarkozy hian Shalit hi French fapa son of France ti in asoi hial ani. Shalit le anu le pa te hi President som na ti hlotlingin sang ni som pahni February thla French sa anzina French sarkar le an rama juda mipui ten lom takin an lo dong song ani.
Shalit hi basketball ngay na takmi ani a. Israel-a alet le hnu hian a sipai tan hun chhung a zo hnu-in Israel National Daily Newspaper a sports reporter na thokin nun zalen le rilru hlim takin a om le to. Sang ni som ni February thla a abial nu nitjan sabat nen in hual nah an nei to nge bok ani. Israel hian mi firfiak te thil phut na zong ti hlotlin sak thin lo ma se Shalit-a chanchin na tang hian a sipai pakhat lek po angai poimo zia le angai hlut zia alang chiang hle ani. Tun tumatan chuan heti chin hi nileri se next video a in hmu le kan tum don nia. Video te hi midang po lo share ve thin la mang tha le.